Ole ram tuklani som inrin ni ani a Israel le Hezbollah te inkara indona lian tak tur a in tram ut maya kan hriat angin Israel indo thlo na rual anja et to chuti lai mek chuan Hezbollah chuan Israel laka poi an la khoi zela rocket tam tham tak Israel mar lam ram ria an kap luta hei hi lian tham deuh taka tun hnaya an ka lu voi ni na ani Hezbollah hi an Israel mar lam kho pui rang a rocket tam tham tak an kap lut ni engemaw zat nuwa hetiang be pui thlak voi ni na ani Hezbollah firfiak pol hian nimin tlai khan Israel mar lam chu rocket som thum rualin an kapa hei hi azonin Lebanon atanga Israel lam hetiang khopaliana ka voi ni na ni rocket te hian mar lam mi pui chen na zinga Kiryat Shimona telin rocket siren ti chuania rocket tamzok hi Iron Dome missile defense system mangalo ka thla kan nia a then ka thla kher ngai lavin mun ruak mun olzau taka atla hliam le chiat na thleng report alo om hrilo Hezbollah chuan he barrage hi an mo phurna anti ani thu an ka ani thu an soya an rocket kalu hi Katyusha rocket ti ani thu chua siamin firfiak pol hian Golan Heights sa IDF kela base chu an be ni in an soya mase siren hi kilometer som panga vela hla a chen na mun rang a ti ri kani social media footage post a chuan Iron Dome hian he mun chunga hian projectile engamazat an lo dang ani Israel acha ve ngala IDF hian Hezbollah lam hi an changlet ve ngal an rocket ka chua tur an ruam han chu Israel hian an ka chiat sak an ka chet ta mun hi khalat deba muna ani fighter jet te hian khiama Hezbollah building dang an kap bok ni in IDF chuan an soi hemi ma hian Israel fighter te hian Lebanon chimlam Hezbollah omna mun te chu an beya Maron Al-Ras sa firfiak pol thokte punkhom na complex pakhat po atel IDF chuan Yomor le Nagwara a Hezbollah ina an man thin building pathum dang po an kap chebok zirtop ni khan IDF Nodan Command ho tu Major General Ori Gordin hian marlama Israel mi puison chuana hmuna mayor le council ho tu te koma Lebanon ramria ven himna din muna soipui Gordon chuan tual chung official te chu sipai te thil tum chu marlama ven himna din munti chakani thule chu chuan mi puite him taka an kirle theina tura siam sakdon ni ina soya indona le be pui thlak na manga Iran thlope Hezbollah laka be pui thlak chu kalpui zelani ati October ni ria ta tang khan Lebanon a firfiak pol hian ni tin deuh tho Israel marlam mi te chen na chu rocket missile le drone mangin an kap thina chu wang chuan October ni saria Hamas in Israel chimlam be pui thlak na le anulama Gaza indona awangte hemi kai hnoya hian ral tlan tam tak Israel mi anom towa mi sing riat vel Israel ramri atangin hun him lama anin son chuak to ani Gordon chuan local council ho tu te hna sipai te chuan Hezbollah anti chachun zom zel dona a theina an chakna anti chezel dona ni ati Israel le Hezbollah te inkara inbeina asang chho zela nimin lam khan Hezbollah drone ka wangin Israel sipai pathuman hliam pakhat chu na takin a hliama ramrikal tlanga be pui thlak na hi apung chho mek Israel Air Force Commander Major General Tomar Bar chuan Hezbollah firfiak pol te chu be pui thlak na sa tak manga chanlet anin pe thua soi heti la hian Israel drone ten Lebanon chimlama be pui an thlak na sa hleya Hezbollah in khuarna an kapa thi hanom nual anzinga hian Lebanon firfiak pol a senior commander pakhat po atela hei hi missile manga Hezbollah ten an be non fo nuwa IDF chanlet na ani Israel jet roll te chu Lebanon na thlok lut turin anin peya anzait etoni in Major General Tomar Bar chuan a soya nilengin ramrikal tlanga be pui thlak na na satak Hezbollah hena tranga a thlem thina wangin buaina aso sang zela
Israel Air Force ho tu chuan an beipui thlak na hian indo thlawna fighter jet Zarual thlok chuak mai thei turin an ring reng to ni in a soi Israel marlam ramri atanga kilometer som pakhata mel zonga mel sari vela hla Lebanon khopui nabiti atanga video ti chua chuan kar enge moza ta chia a hei hi Israel jet na ni in an ngai Hezbollah member te laka beipui thlak chungchanga thil thleng chungchang soida nei nang lo thunga report then khat chuan Hezbollah hruai tu pahnih thi ni in an soya report then khata chuan pakhata thi senior operative pakhat chuan hliam na taka tuar bok Israel media te chuan Hezbollah ho tu al-Debis hi Hezbollah regional commander ani thu soin hei hi nimin pi lama Israel jet na awanga boral ani Ningani sing khan Kiryat Shimona bula base sa anti-tank missile ka chuana hmuna bayani a non-commissioned officer pakhat chuna takin a hliam bok sipai dang pathum po an hliam tel Hezbollah emo Israel Defense Forces emo te chuan al-Debes chungchanga hian engma thu chiangan soilova mase Hezbollah hian thu chua siamin Hezbollah targeta beipui thlak na thara oma Iran thlop fir fiak polin an man thin building a po beipui thlak na thara tin infrastructure dang Israel hian an kap chanual bok Israel sipai te chuan fighter jet 10 hel ho ral thuam da na Hezbollah truck chu an kap che bok ani he beipui thlak na hi Israel Air Force Commander Major General Tomar Baran Hezbollah fir fiak laka Israel chuan beipui na sa taka thlak tura anin pei nu a beipui thlak na sa takkal pui tura anin pei thu a soi nuwa ani tuna hian Lebanon chim lam van boru ka thlona tam tak an thlok meka thu pek an ni vele thlona ta chu thlona zatam takin an ron zum halang an phit chuak ani chuan minute tlem te chungin mission akal ngal dona ti in Major General Bar chuan alo soi to ni kha Kiryat Shimona bula base bay ani rualin Hezbollah te hian Israel lampanin projectile dang an ron kap lut boka heng zinga pakhat hian Israel ram chung ramri khopui metula a chen na in pakhata kap IDF chuan Hezbollah in ral thuam an ron ka chuan a hmun te chu lai pui mangin an chang let bokani sipai lam chuan air defense te hian Israel airspace a lut suspicious aerial target boru akaral thuam ren hel ron lut te chu an lo dang an lo ka phlani in an soya khopui enge mazata drone infiltration ti ri kani Hezbollah kai hruai sipai te hian October ni sari a Hamas in Israel in ring lo lion bei nuwa Israel a chet nu khan Israel chim le sipai mun te chu bein ni tin de utho Hezbollah te hian chet an la a rocket enge mazatan ka pluta Israel teng ka pin anti-tank missile ten ramri khopui te an thonga Israel sipai enge mazatan thi to a heti lai hian Hezbollah lam hi zatel an thi to thung zatel an thi na hi Lebanon rama chaw ni lovin Hezbollah te hi Syria te an oma Syria hmuna te po Hezbollah te hi Israel beipui thlak na awangin an thinwal to bokani Israel official thren khat chuan Gaza a Hamas ti boral tumna Hamas te ti boral tumna an kalpui mek lai hian Lebanon a indona kalpui turin rotna an lo siam fo to bok hei hi kumsang ni paruka Lebanon second war azo nu UN Security Council Resolution 1701 angin Hezbollah ho chu ramri atanga hlataka tura ti an ni a Lebanon chimlama atanga inthiar filhim tura ti an ni Israel sipai te chuan 36 division a Gaza atangin an chuak ti an soya 36 division Gaza atangin an la chuak to a hei hi kan soi to ang khan Hezbollah na takan nor tura ruam manna an siam wanga ni Israel chuan an ramri Hezbollah sipai be na chu an tuar thei to lo ni in an in soya October ni saria Hamas be pui thlak na ang chia civil mi te thi na ka Hezbollah lama tanga thleng thei rengani anti International community in diplomatic mangaram ri atanga Hezbollah an nor chuak lawani chuan Israel chuan na takin a chang le dona Israel Lebanon war voi ni na sang ni paruka thlenga khan UN in a rel feldanin Israel ramri Lebanon chimlama tang hian Hezbollah te hi anin thiar filhim turani a mase chu tianga hnekin tuna hian Israel an la bei buai rengani
heti la hian US chuan a thian ram te sipai tranpui na tur a pass dawn hnaiah US Senate a Israel Ukraine le Taiwan te sipai tranpui na pek na tur bil pai fel tre pani US Senate chuan Ukraine Israel Taiwan ta na tranpui na tur dollar tluk la ding on somkwa panga point pathum pali pek na tur bil pass a hnai to hle a mase Congress chamber pani a Republican te dawdal na awangin pass ani ngei don ti soilok thayani chuang lo Senate chuan vote 64-19 taladan siam hi kar le a vote lak hun masabera tan pass ani thainan beisayan nei meka party hruai tu te chuan rank and file lawmaker te nen inrem na an siam thei lo chuan emo he bill hi rang taka kalpui thei ani lo chuan kongthran an zo ngai dona Friday a vote laka khan he bill hian simple majority anaya Republican sompali te chuan he bill hian thlop ani Republican tamtak chuan Senate Majority Leader Chuck Schumer Democratic nena inrem na siam an dua hei hi dan siam thatphal sakna tur ni in hei hi malak thuai ani thainan ani mase Republican dangte chuan he bill hi Ukraine tranpui na na dollar tluk le ding on somruk pakhat an ti tel chu an hnol sak thunga Senate chu hun rei tak dai tur parliamentary rules labyrinth zom tura nora a thei anga ngai tua hun son an tiam thunga ni Republican te chuan Ukraine tranpui na chu US le Mexico ram riven na tur le hung na tur ruah man na ne na inzom turin an lo ngen towa he dan hi atopa Senate a pass ani chuan Republican te thunun House of Representative a malam hun chiang lo taka ma chhon dona Speaker Mike Johnson chuan tranpui na hi bill rang a then thei ani thua soibok Johnson chuan tunkar chung khan thu thar the dar tu te kom na Senate hian enge ati don kan enang ati he thu hi House in Israel tan standalone aid bill a hnol hnu ni khatna a soyani ole heti lai hian Israel sipai te chuan nimin khan Gaza chhimlam khopui Rafah na sataka Hamas laka beipui thlak tu min an in buat saya marlama indona awanga inson chuak to mi noi tel chu din mun beidon thlak taka an tangkhang me kani Prime Minister Benjamin Netanyahu office chuan sipai te chu civil mi ta hruai chhuah dan tur ruam han na siam tura hril an ni thu soin mase 8 agency te chuan hetiang khopa mi pui tam na hmuna sipai te beipui thlak na hian chiat na rap thlak taka thlen don ani anti UN Palestinian Refugee Agency UNRWA ho tu Philip Lazzarini chuan Rafah hian buaina sang chho zela hlouna pung zela a chan chu abul bera chuan mipuite hian khoya nge kaltur ti an hreto lovani ati US President Joe Biden chuan October ni sari a Hamas fiak te beina chungchanga Israel na chan le dan chu ani dan tur aya sang le na sa over the top ani to thuwa soya Washington chuan civil mi tangai tua that an ni lo chuan Rafah a sipai beipui thlak na engpo chu a thlop ton lo ti soi to bok Thali chung zet Israel in Gaza a beya wanga Gaza chim lampan mi magtadoi khat chuang chu Rafah le a chevel coastal enclave le Egypt ramria an pung khom to ani Netanyahu office chuan Hamas battalion pali chu Rafah hian an om thu soin Israel in Islamist fiak te ti bo atum na chu Rafah a om chung chuan an ti hlotling thei lo ti soin civil mi te chu combat zone atanga chhuati ran ni tur thu ata rangbok a om zia chu Hamas battalion la om chhun battalion pali te chu Israel sipai lian tham taka an la chet lo na mipui tam taklan khom na Rafah an om meka chu wangin mipui tam lutuk kara an tom tlat chuan Israel hian a thil tumati hlotling thei don lo chu wangin mipui chhuati ran ngai dona mase mipui te hian kalna tur chuang an nei to lo an zinga then khat chu voi ni voi thum in son kwal to te an ni nok mai chu wangin Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan IDF Israel Defense Forces le security establishment te chu mipui la chuak tur le battalion te ti chiat dan tur ruam han na inkop duang tur le chu cabinet a thelu turin lo hriat tir to ani he thu chu hi Netanyahu an Hamas ho inka hairot na anol hnu ni ni hnuwa ti chua ani UN thu puang tu Stephane Dujarric chuan Rafah a civil mi te din mun hian kan lu ati hai hle ani ati hetila hian Palestinian presidency chuan Netanyahu an Rafah a sipai chakna ti punatum nia soi chu Palestinian mipuite
an rama tanga nor chua tumna mai ani ti in alo pu ve mek Israel in alua West Bank a Palestinian Authority ho tu Mahmoud Abbas chuan heti anga malak na hian he bial le khovel himna le remna ati chhia ani red line zong a pal tlanga line zong a bo chhia sadaya thiat fai vek ani ati Israel official pakhat a hming tar ran lo chuan Israel chuan Rafah mi puite atam zok chu marlam atanga tlan cheto te chu Gaza chunga marlam pan le turin ruam manna asiam don ni in na soi ve thung Rafah a doctor le 8 worker te chuan Rafah mi pui in khwar te tran pui na po pek a har sat thu an soya an zinga tam tak chu Egypt ne naram ri hung bula an in khwara puan in kai chunga an khosa refugee camp lian taka hian in dona engma kalpui chi le kalpui phal thai ani lova ti in Norwegian Refugee Council Secretary General Jan Egeland chuan a soya chuta chuan Israel sipai chet na azwal zelani chuan thisen chuan a rap thlak taka thleng don ni in a soi hei tak hi khovel sarkar chuan mi pui poi soi lo ti in an thlawang an ho em a chuti line Hamas lam hian chumi chu an mangtang kaya an mi pui nu naw in phen nan te chuta tang chuan Israel sipai an beile ta Israel sipai te tan hian a buai thlak don hle ti a chiang reng mai Social media platform X a posa Canadian Foreign Minister Melanie Joly chuan Israel in Rafah a bei chuan Palestinian le ramdang mi Canada mi te nun na chu hlo taka a dona tranpui na poimo tak pek chua po ati khotlai ngei dona ni ati Gaza Health Ministry chuan he buena chua ka hian Palestinian sing ni sang sari zakwa somli pasari an thi to ti an fin fia thuwa puanga heng zinga za pasari chu darkar somni palikal ta chunga boralan ni mi sing ruksang li zali somnga pakwa chuan hliaman tuar to ni ina puang tuna chuan Gaza mi kumngan hnuai lama naupang som zinga pakhat zel chu eile in lama har satna na sa takto kan ni Charity Action 8 chuan Gaza mi then khat chuan thlai chau an ei to ati tuna chuan Gaza mi pakhat zel chu ril tram taken an ommeka mi puite chuan an mamo phuruk nan ni khata tui thiang hlim lo litar khat le achan ve atanga litar ni chau an na yani ati heti la hian Israel in do thlona te chuan Rafah hi an han thong deuh data Palestinian health official te chuan mi som panga vel an thi ni in an soya chung zinga pariat chu Rafah area an thi maselian tham takin Rafah hi bei ala ni lova mi puison chua dan tur dap mek ani engpo ni se thu oi takin an chu arin om le chuang lova in do thlona le bom manga room thai phot an ngei le mel hle chu baka Hamas lam hian chuak lo turin an lo ti ve reng boka heti la hian Israel sipai te chuan an sipai te chu kha niunis bial le Gaza mar le chimlama helpol te ti bau tur le firfiak infrastructure ti che turin ma an lalak mek thuwa puang civil mi thilo tura ma an lak thuan puanga Hamas firfiak te chu civil mi te zinga anin thup ni in IDF chuan an soibok school shelter le hospital te po in thup nan manga Hamas chuan chu tiang an ti lo thuan puang ve bokani heti lai hian Iraq rama Islamist Resistance hel chuan Iraq rama tanga US sipai te no chua chu an ngai poimo berani anti ve thung Iran ne na tang rual pol umbrella group Iraq Islamic Resistance chuan US sipai te chu an rama tanga no chuan ni malo chuan an bei chun zom zel don ni in an tiam thu chua siamin he pol hian US sipai te chu in tulut le ne an ni tur thu an tiama Kartir lama kata Hezbollah Commander Senior Wissam Mohammed Sabar al-Saidi tha ani khan in ka haidan zong an bo chia ani ti in US an pua phubala kan tiam kata Hezbollah chuan al-Saidi tha ani awanga phubala kan tiama Karma Salam Khan Jordana US service member pathum thina drone manga bei pui thlak ani nuwa US sipai te laka sipai bei pui thlak na top san an lo tum to kha ni a mase tu na chuan an thar thole ta ni ole buaina chu mala jing zela Israel le Hezbollah anin norton mek zel indona tluan tling puang chi a hri lo ma se ral thuam anin khilai tam tel tela ram ria anin saiton dur mai Hezbollah te hi an tol lo ani chuan
in do thlawna zarwal an in ring tawh tiin Israel Air Force ho tu chuan a soya chuti laian Rafah lama boruak lian taka in munga Hamas battalion la om chhun te chu Rafah khopuya Egypt ramri khopuya Egypt ramria hian an toma mipui zinga an tom thlata wangin Israel tan hmala ka har sa hle heng ho hi da that ngai Israel chuan atuma tuna hian mipui tan a chiat na thleng lo thai ang ber turin ma an la mek ani chuti laian Rafah chu mipui himna tur plan siamani lova Israel hian a bei ani chuan kan thlop don lo ti in US atong chuak bok ole an buai chho tanuai nuai mai enge thleng zel don le chanchin thar ber hre turin he channel hi lo ngai chang zel don nia kar top chol man nom vekule